chak na in kan do phot chuan kharau ngu nam kan mang chuan kan sha mi swal te I swal den kan khera vawin July ni sang ni som ni Ramthar Corps in silver jubilee kan lo chen ni lo ni tareng maya kan theyang to kin kan in bua saya amaro chu hey kan sia khovel la se pui alo leng covid-19 avangin khovel abuaya khovel mai ni lovin India ram chunga Mizoram chunga hunin har satna min thleng ti hian kan duangin kan mang thei talawa poi hle maya Ramthar Corps Sipaite zong te oinia hian he kan hun man tu ra kan oin bua sai to na zong kan tu mang hun chia hun mang thei lo ma ila he hun hi councilin uluk takin ngai tu toa theyang to karo puin ani le hun chu soi thei lo ma ila hun limom tak kan ho tu te le he Ramthar Corps ra min du sak tu te min mangai tu te nen hun limom tak chu kan mang nge yang ti kan renga chu mi thlir chung chuan kan hun te kan manganga tu man vui le vaya kan lak thei na chi po ni lova kan du thu ni lova kan hun to ne jir lo awanga tu hun ni thleng kan ni ti ka in setlang ila tu ma dem tu kan om love amaro chu kan phun te lemin lo re dewani poin kan theyang to kin tu na tang hian tran la thar le ila hun lo lakal eng ting ni ma chon lo hun lo lakal tu ra he hun hlim takin Ramthar Corps ten helai kor lo loi to zong te kan commanding officer min bel to tu zong te le kan THQ le kan THQ wa kan ho tu te nen hun limom tak kan mang theyang ti karinga chu tiang tu chuan I lo trong trai theu la ti te po kha kan cha tel du chewa kan the ye yang kari lal ber chak na in kan do phot chuan kan the ye yang kari lal ber chak na in kan do phot chuan tun kum sang ni som ni kum hi Ramthar Corps Salvation Army tina kum som ni panga kan lo thlen kum alo ni reng maya heng awang te hian pathian kan foka kan choi moi ani wang chon helaya Ramthar Corps lo ro to zong te le Ramthar Corps bulmin tan sak tu te kan threnga khang ho tan khan pathian thoro pui tak lo theng zel se kan duwa kan dila pathian lom se chung kan dil ni e voi ni Ramthar Corps ni poi mo tak mai silver jubilee ulong tak mai in choi thleng tu pathian chu fakero sela tin chung tin sipai chung tin te vawin le so hang sipai Ramthar Corps Sipaite member hnenah mai ni lo Hruaitu chan vo lo chang to tu te zong te tun huna hian an ngai om ka ti an ni hawan man te chak oma amaro chi ti rual chuan ro puina rama te mi lo kai san ta mi ang mazan om to chuwang chuan he hun kan mang ho thei lo hi thinlung takin poi ka ti he kan jubilee hian Corps Sipaite po kan rong bol na kong sang thei top chuale zuala he kan jubilee lawmna hian du tok mai lovin pathian rin chanin hmalami pan zelang he le chen hilal pan min puyani Ramthar Corps mi puite jubilee kum samni pangana kan lawmna du sakna ka hlan chewa hemi hun hi ate beratanga lian ber hian pathian ram lo thleng sela he hun hi mal som alo chan theina turin
in zawa in du sak na ka hlan na cheu he hun lom lim taka kan mang tlang thei lom katia pathian hnenah lawmthu ko soye lalber chuan na in kan do pot chuan